Tuna kan hmuh hi chukchu a ni a zan lampanga chaw zawng chi a ni ang chu ka ti mai a hei chukchu te hi ahh ti hianin tui dehna chawnawi vel te hi ti hian a chhar a tui ti takin a ei ve thin a ni. Tihianin kan hmuh fuh fuh hi tihianin video ah te hianin kan rawn siam chhuak a tihianin kan rawn comment ve a ni e chuan hei hi teivang a ni a hei zan lamah pawh hian chaw hi an lo zawng ve thin tho a nih hi chhunah te pawh an zawng ve thin tho ang a amaherawhchu zanah hei kan han hmu fuh hlauh a. Chuan a kal chho zel a aw tuna kan hmuh hi a kua ni tur a ni aw a kua chu e a nawm hmel khawp mai a bel pawh bel tha in ka hria tihian lang chiang viau a umm tichuan tlem in kan rawn khel thla deuh hlek a a dang a awm nge awm lo saw saw ahh. Pi buh deng an tih ang hi a ni, zanah te pawh a lo chhuak ve thin tho a nih hi. Chuanin heta kan hmuh hi Zantei vang an tih ang chi nge hei eng fang hmel nge chu ka hre chiang chiah lo a ti hianin a sen ta mah hi. An tam khawp mai a ni hi an rual ang reng a. Tichuanin han zoom hnai deuh ila hei tumpi hi chaw ah an hmang a ni hei. Tiang hianin tumpi te hian sehhlum a tih hian ahh an buah an hruk lut zel ni tur a ni tiang sawn an thiar khawm a an tan chuanin chaw tui tak chu a ni ngeiin a rinawm a van nei an inti khawp ang le fanghmir te hi fanghmir chungchangah hian zir tur hi a tam khawp a. Mi hi an tang rual thiam khawp a ti hianin ei leh in te ti hianin an chek khawm thin a nakinah ah chawvar hunah hniang hnar takin an ei thin a ni chuanin heta kan hmuh hi eng nge eh ram kang tha ang tih ang kha nge mawni a lian khawp a hei bangah a lo awm remchang hlauh a tinge kan la fu a ni e.